Cristiano Ronaldo chuan a bialnu Georgina chu khawvela hmeichhe hmeltha ber a nih thu a sawi. Tun hnaiah khan Georgina chuan lawng man tawhah bikini chauh ha chungin thla a la a, he thlalak hi Instagram lamah a tarlang a. He thlalak hi Cristiano Ronaldo chuan a comment ngei a, a bialnu chu khawvela hmeichhe hmeltha ber a nih thu hi a sawi. Georgina chuan tun hnaiah chanchin a nei zeuh zeuh a, hmanni lawkah khan Instagram ah bawk hian lunghlu zungbun thar a neih chu a pho lang a. Hetianga lunghlu zungbun thar a nih avang hian Cristiano Ronaldo nen chuan innei nai tur anga ngaih a nih phah a, tuna Portuguese superstar in a bialnu a hmuh dan a sawi chhuah leh dan atang hian an innei vat an ring hlawm hle. Kum 26 a upa Georgina chuan pound 30 man zet lawngah chuan bikini nen thla a la a, a thlalak chuan hetiang mit te hi ka hmangaih te enna atan ka hmang thin tiin a dah tel a. Cristiano Ronaldo chuan Comment lamah khawvela hmeichhe hmeltha ber ni a a ngaih thu hi a dah zui a ni. A hma deuha lunghlu zungbun thar a tih lannaah pawh Georgina chuan nang aia duh dang ka neih chhun chu kan pahniha kan inkawp hi a ni tih thu a dah tel bawk. Lawngah hian Georgina chuan kar khat chuang hun a hmang tawh niin a lang a, hetih lai hian kum 35 a upa Cristiano Ronaldo chuan Khelmual lamah theihtawp a lo chhuah ve mek thung. Nizan lawkah Juventus chu AC Milan nen an inkhel a, Cristiano Ronaldo hi an chak zo ta lo a ni. Ronaldo leh Georgina te hian naupang pali an enkawl mek a, kum hniha upa Alana Martina, kum thuma upa Fir Eva leh Mateo te bakah kum sawma upa Cristiano JR te nen Turin khawpuiah an awm mek a ni.